Thlir tu te chubele vekule hole tun truma chuan kumin kumsang ni somni pangan ti chua political movie South India lampang chan game changer ti chu kan thlir ho vele donani Andhra Pradesh Chief Minister Sania Murthy alo langa atun mathil ti te chuan ani chu hati buai megani hazan mu chu a har zok maya amutui hlei theilo chumin nu reilo te chu na thil mu vai ni khor helo in oma anaute ho chuan ambulance a daloutin damdoin laman panpui ngal kong chong chu a chiata wangin traffic jama ambulance chu tanga anaute ho chuan ro sur muya an zone taringot maini damdoin an thlen chun ICU a dalu ngalania afa pate pani chuan a thito ni nan ngaya ani pani chu a ro lu tu ni turin ani nep zui ngal mai afa pa pani te zinga chuan bobili chu fing zoka ani chuan a pa thi tu chu party lama chuan report atum ma se apa Sathia Murthy chu aron harle hlau si aron dam chule nuwa chuan Sania Murthy chuan a thien pa sa babula chuan an thil ti sul zong chuan a volet ni a hriat thu soya ani chuan thataka ro rel to aduani sin chuin thlakin rel ron tla lai chu misual rual hian an lo ti dinga mi pakhat man turan ni wangin misual pakhat chuan anaute panga chawa hruai a phone man lai chuan anau pakhat chu ron thlok long maya pakhat chu rela tang chung ron chukin ron zuang chuak ngala chupa chu ramani ram chu than du wangin ani ho chung rel chung lo ti dinga ani chu ama chuan IPS nin tuna chuan IAS ani to chutian lo ti din chan chu heng dang ni lovin IPS ani laya ami man te chuan an laka chuan phubalak an lo tum malonia chu thilpo chu ram chuan a hrechiang ve hle ani ani chuan hruai mai a han tum ngota ma se ram chu chuti mai a hruai ngot thei ani biglo ram chuan an ho tu ber phone atang chuan an pule chong chu wabia anaute ho zong chu rel konga amutir ti soin anaute chu aron lam lo ani chuan rel ina chil pher vekang tin ram chuan an ho tu pa chu washilani atha chang dol tu pa ber boral mai tur chu an ho tu pa chu ngai ngam lovin helicopter mangin chulai chu ron panzui ngala rel konga aphuar be te chu an ho tu pa chu naron mu chuan ti the anei tlem le ti hriin rela tanga an chuk ti rawang chuan ram chu helicoptera chun chung mai turin atia ram chuan an ni chu helicoptera chuna chun san zui ta mai ni ram po chu helicoptera lon lai chuan an ho tu pa chun anaute ho chu chan chu lo tuma ma se rel chu ron tlan nai to si a chan chuak man don lo tak ngel ti hriat awangin ram chuan an phuana hrui zong chu helicoptera chuang chung chuan aron zai cha sakta vek maya misual ta chu an him ta pial mai ni ram chu IAS ani to kan ti to kha chumin huwa chuan anu le patein lama chuan awa honga ani chuan an lo welcome thle an khuwa chuan district collector in om dona chutian khuwa om lai chuan anu chuan nupui nei se aduni atan chuan nupui turte po chu an lo hual sak nge ma se ram chuan tun huna chuan nupui nei adu mai ri lo a chung te chuan nupui nei turin tilui ma sela ram chuan nupui nei chu du lo miau mai si sin churein thlakin Sathia Murthy chuan anaute ho nera chuan tuna tang chuan dik takin thil kan ti toang kan ti dik lo wang khan kan tuara ni tin na soya atu sei chu an party worker te chuan mak an ti hle a ma chun thamna te an la indu sakna hle luak takin an kalpui thin ani si chung thil zong chu an chief minister chuan ti to lo turin anaute chu hril mak mai box sia chutia chief minister in dik taka thil ti tura anaute ho alo hril lai chuan afapa bobili chuan apa churon niela dikta ka thil kan ti ni chuan kan party worker ta he kan ti vui vai na sadonu tuka kan party ta na poi thei dona ni ti lam hoi na lo shil chutiang thil adu na chan po chu ama ming thatna adu wang mai ni o min afapa chuan a shil he ngeya chief minister chuan an party ai chuan mi puite chu angai poi mo jok ti soitatlat mai a om dan chu afapa te mai ba ka an party worker te chuan makan ti em mai ni Sinchurein thla lain mi pakhat sai sapti manti mai chu lo langa nula bula chuan asir he zongin chakayang main akala chuti ama mel renga mi palo kalta chu nula chu na lo ngai the hau lo mai
nula chuan engti ziange keima min en reng chunga sir zonga I kal ti pa chuan chupa chu a beng ta hrep maya sai satiam chuan anu chula a om lai tang to in a sir zong li rin thil a muin a kea a kal don poin sir zong li rin a kal thin ti a soita chu thil chu a pian ken ve reng ni na soyani district collector office a pion na tho thu te ha soiboka scooty a khalpo chuan a sir lam hlir chu mela a jokar vere ule mai ram chu officer ron thlen chuan sai satiam po chuan ani chu alo welcome sai satiam chu officer zong a officer on kal turin ram chuan a hril tir ta ni ram chuan analte ho zong chu an lis mu tir turin atia anna chu du man mo hle ti soibok sinchurein thlalein mobili chu balulak na hmuna hian ron kala July mula ron thlen chuan anau pakhat chuan ani chu alo chiu au wat mai anau nena chuan bobili chuan an balulak chu ti top turin na hrila diklo taka an thil ti ni wangin chief minister chuan a hret chu kang ti hlawani apa chuan dan phallowa balu an lak chu a hret turani lo ti anau chu hrila anau nena chuan apa chu a thilowa aron dam chuk leya chuwang chuan thil tha ti aron du ti a hrilin apa boral huna chuan ani chu chief minister ani ngei don ti a hrila chief minister ani theina turatan chuan apa thu oiri chu atana tha ti po bobili chuan a hret chiang ani bobili chuan apa chu apa takani lo ti hria apa shon ani wangin a hmangai te chiam lo a unau pa muni po chuan chief minister ni atum ve tho ti hria chuwang chuan bobili chuan diklo taka thil ti chu adu ri lo ani a unau pa chuan a man vai chuan ani chu hek don ti po hria balu chu chuna la lowa zana la turin anau hena chuan a hriltani bobili nau chu dc na ko thu an ron hrila dc officer chuan contractor lai officer tam tak chu hanon kal khom ta sai satiam chuan chung ron kal khom ho zong chu anni na ram hena chuan a hrila ram chuan chung ho chu lecture pein tuna tang chuan thil diklo takati chu adu don lo ti asoya ani chu midik takani wangin an hnuai thok te chuan dik takin an thok turani ti thu asoi a thil ti dan vela wang chuan officer lai contractor ho chuan ani chu han nuya chuta ram chuan satiam chu bas la chok tura hrilin basa chuan chung ho chu a chuan tir ta vek mai nei chutian kaltur chu bobili nau khan bobili chu wa biega tuma ma se ram chuan satiam anera chuan an phone zong hilak sak vek ro ati si ti chuan officer le sumdong tam tak te chu basa chuan tir nin an phone chu lak sak vek an nia an na thona mun te chu ram chuan a en fia donani an zawai chuan bu fai kudama chuan an luta bu fai kudam chu vain fein ram chuan a en uluk hle ma se a bu fai ho chu a thariau ni na langa chutianga apon loi ho a thariau ni alana wang chuan ram chuan bu fai bek chu ti chimin alai mi chu a han en fia chung te chu alo thalo hle mai anei tu pa hera chuan sazu thang in kamem tina zota ani chuan an kam lo thu le sajun ron kal ngai lo thu alo hril ram chuan ani rengang chu bu fai te hi sazuin an ei du lo a chan chu dam do in pola bu fai te ti tle nan a rong ti danglam na tan chemical in manga chuwang chuan in bu fai te sazuin a du lo ani hetiang hi mi hring hena I supply ani sia heng bu fai ei tu te hian cancer emo thina an tok nge yang ati isum du luata wangin turin heng lai mi ho hi Israel ani hi hatia July ngak tu le bu fai supply tu chu ram chuan July huna tang chuan a suspendin a the thang bo zo ta ni chumin nuwa chuan sarkari na mall an saktir na huna chuan an kal le ta ram chuan fair service ho chu ha kowa an motor chu mola chuan tlan lu ti ratuma ma se chu mola chuan fair motor lian zet mai chu ha tlan lu thei tlat lo mai a in ziak dan chuan chong so mania chu huna te chuan fair motor chu tlan thei tur ani si ram chuan ti che turin anau te ho chu thua pe a ma se contractor lai midang te chuan ti chiat ngot thei na dana nei lo thuin an lo changa ram chuan disaster management act lo chuak thar wang hian ka du chuan ka ti chim thei ha to ti chu mai mun chu lir nging om thei na mun hla om tang mai ani ti ram chuan soin chu wang chuan adu chuan a ti chim thei ti soin relo te a ti chim thei tu te chu ha kowa ani chuan an na chu thokin chu molian zet mai chu an sak dan dik lo wangin a ti chim da ni chutianga ti nuwa chuan officer tele contractor te chuan
an thil ti na hmura chuan ron kal lo turin ram chu an ngen ta sup sup maya dik taka tho to anin ti amani ram chu ngai dam turin an ngen boka an fel mel hlom to hle mai chumi nuwa chuan in nei na hmuna ram chu a thian te rulin a kalvea zute han rui deuh ta ka chuan a thian te ho chuan nupui ala nei ro chan chun zota ani chuan a ma a ngai zong chungchang chu a soita ne abial nu nen chuan a thin rim in sum theilo wangin anin tong tia soya veka chu an kolei sa kanza zuar ho hena chuan a vakal పొలిటికల్ కనెక్షన్స్ మొత్తం నాకు తెలుసురా thil dik lo dewa ti niya hriat chu a soi sangek zel maya an professor pakhat professor KP chuan azir lai chu zamorong kai na lo chai ni ome chu wang chuan mi pakhat local chu professor KP ani le ni lo zotin ani chuan ani thua chan nuwa beng shrep maya anunga mechelo omve debika chuan lo trel debika chuan apa thona te chu soin apa chu amil zon lo zok ani thu ram hena chuna hrila engma fin fiana om lowa kuta thlaka wang chuan debika chu athin rima apa hena chuan FIR thelu turin natitani debika te chuan FIR an thelu ta rampo chu lokapa ta taran mai rama thrian te chuan debika hena chuan thil thlen dan chu han hrila anzir lai pakhat chu professor KP an ti mai chuan zamo rongkai na lo be na lo chai vela zirlai chu athinarim hle chupa chuan a zirlai chu a thlema a vowel boka chutianga a lo khosaka wang chuan ram chu athinrim hle maiti depika chuan hrein a FIR chu a nuklet ta rampo chu lokapatang chuan an chu ta ne chumi nuwa chuan depika le pa hna chuan ram chuan ngai dama vadila ram chuan thildik lo deuh nia hriat chuan tuma chu a khoi hre rem lo chu wang chuan depika chuan ram chu angai na lem lowa ma se ram chuan depika chu chelowatin zui nuama ti hle si are ruput mang chu depika chuan lo hrathiamin alaka tanga kalbo dai tur chuan atia achan po depika chuan mithin chia chu angai na lo ti a hril tlang ngal roi mai ram chuan i tan chuan ka in thlak thelo ka in thlak toy hati lai chuan mi pakhat hian depika chu aron mel ngoi maya a medical puchu tiron mel ngoi mai chu ram chu na ngai the thak lo chu pa chu awak khoi dewa ma se depika chuan tharum thongai lo ti hria chu na in sum le raivak lowa police te churon thleng ram chuan police ho hna chu pa chu hapea ani chuan eng tin ma ka ti lo lo ti chuan depika po chuan min khoi lo ti ve boga ma se ram chuan reife mai ani hi amel charani ani hi na en thani hati thlat mai si police te po chuan en ringot chu han lo ngai thei viwa ma se ram chuan I mu lain inupui en char sei du donem ni tin police SI chu shil arin nialvela police constable pakhat chuan commissioner po khan mechia second omazat mel ringot hi man the ni tin a soya halotia chutia mechia mel wang ringot a man ringot chu SI chu na ngai dan ani chi alo chu wang chuan chu pa chu an chu vele mai ni chumi nuwa chuan ram chuan depika hna enge ti don ti na zota depika chuan athin rim na chuan engma a chingfel lo ti soin insum sham turin a lo ti ram point insum zirve tran atuka chuan khopuya chuan atlan chuka traffic te chuan ani chu han lo man an signboard tar chu leya tluni ram chuan a hmulo wang chuan dana bo chepala athin rim lutuk chu insumin alam ta chiam mai chidi kongpuya lam lai chun depika churon kalin rampo chuna ti dik lo chu hre chuka traffic at di zam zong chu chu zota ni chumi nuwa chuan kongpuya depika ne nan kalain tlangwal then khat churan ni chu an lo ti buai dewa chumi te chu a ma soi sak to te khan ni ani chuan ani chu lo ti buan tum ram chu athinarim hle ma se bula depika oma hain sum shram ani chuan la chai nom na zuileng hal depika bula om lai chuan in sum shram adua nakina chuan depika chu autorikshaw chuan lutin ram chu ma chau chu nom ta nei depika kaliam nuwa soisa ma se depika chun aron mule thosi ram chu zilta depika chun ram chu azil mola athin rim na chu in sum ve dewa
atangkaya chau mang turin na lauti lekha zirzo huna chuan officer lian tak ni tura du te thu te chu shrila IAS ni turin adu ni mase ram chuan IPS ni chu halo tum sia depika chuan IPS ni chuan kain beto ngai lowang IAS ni ngai turani halo ti mak mai ram chuan IAS ni tuma mase mak rukin IAS a phalo IPS ani ta IPS ani wang chuan depika chuan ani chu bedu talawani IPS a training zo chuan depika chuan an khu chu lo chu san dai mai le ngala khoya ngeom po a shezui talo an trian zinga pakhat chuan depika na hriat thu a soya ma se ruilu tuka a soi chun som theilowa a chat thladai mai chumi nuwa chuan ram chuan balula kan phalo na mun chu hawapana zana chuan an lo la reng mai ti wa mu a thok ta chun tlan chia ram chu bei mai an du ni chulai munan ho tu pa ber chun aron lu chun motorin ka lo chil hlum do nia tin engine chuan tira ma se ram chu chulai chun alu du bi khaulo mai a motora chun om tlat mai ni abula chun sai chatiam po chum ve boka ani po kar chunga chun amu huil ni na lang ma se ram chun amu hil lo ti ria thing pui tela turin atir ram le satiam te chuan an ni chu pona chun an chang reng mai sia na pon thok le thelo atu jing khu lo war chuan ha thok tu te chuan khu war to a kan ho to nge tin an ho tu pan dila an ho tu pa poina ho tir ve mai ram chuan an ha thona huna valu lovin na thona huna tanga ron chuk chu na thok tu mi zanga chung chu halo man vek mai hilonia ani mai ba ka an khothen no man ha thok te po chu ram chu na man vek mai ni bobili chu na sp chu kowa anauten man wang chu na hawa ma se collectorin gunda ek mangina man vek ti lo soisi au kilte chuan hai ko ta apila ngai ni cheng nui so mangai ang alo ti anau chun nui som lek te chu pe mai ro alo ti a ma se bobili chuan mi zanga chunga mana mi pakhata nui som zelani chun engzang kan se na ngalo ti si na thok tu dang zong mai turin nau chu ti ta ni chumin hua chun an thian pa rui po chu lo har vele to a chu pa chun te pikaum na chu ram ne na chu na ron shilta ram po arang arangin te pika mutur chu na kalzui ta ngalani ani chu hom pakhata hin alo thoka ram chu homa chu na vakal du lo engma soilovin satiam chu watira satiam ne na chuan te pika chu va hruai chuk turin atia depika po lo lom hle depika line in chungalu turin ram chu lo somsi ram chun depika chu abularon kal turin nati ve boxia an thuin muthei talo pato pa zong a mei chi zok nge anem zoka trangta ram chu wa pantari depika chu rambula chun vakalin in chungalu turin ram chu va som leta mase ram chu naron kal theilo ti lo shil le si chutilai chuan district dang collector chu ron kal velea district collector ta chu chief secretary phalna tel lo chuan district danga chunan kal thei lo ti alonia chu collector chunan autte ho nena ram suspend na chu zi ngal turin na ti zui ram chuan kan district kapel reng lo ti ve si ram chuan ramri chu en turin district collector chu shila hanen chiang ma ta che ti in tui chu la loka district ramri ang chuan han rin ta ram chuan district ramri chu apel lova chupa zok chuan pen khatin ron pela lo ni si satiam chuan in pu thuang chuan suspend na chu ziak ta cheu atia chu district collector chuan a phal lo hle mai sarkar na tharuk chau thona huna nei to ti te soi ruai mai ni depika po chuan ramaron kal lo chan chu hrethiam veta anthil soi zong khalo hrevek si man mo takaron planin ram chu ron ku ta vong mai ni chumin nuwa chuan bobili hrirsel na turin sakhomite chuan atan chuan sakho hunan man saka chutilai chuna thachang dol tu churon kalin na thok tura tu man ron kal lo thu chu varil chumin huwa chun ram chun phone call dongin sathiam chu lak tira bobili chuan ram chu kowa ma se ram chu kal theilo ti sathiam chu na ril ti chuan bobili chu ram office lama zok chu na vakal tani ram office ha chuan bobili chu valutin ram chu vachu chalta ram chun karon kal chuan ibula khan mi panga dan manga thiam lo chantir to an oma ke hi district magistrate kani boxia chu hotene na karon mu cheu chuan ilaka action kala ka ngai don si chu wang chuan itana thatur ka ngai tu karon kal lo ani halo ti mi mai bobili chuan ka bedu che hati chuan ram chuan khongain min lo ngak ro pona lo wa chuak mai ro ati ram chuan high court in peace committee nei turin mintia kan lo meeting me kan hi khongain min lo wa ngak ro ati lea tuna kan lo in biak ngal maya committee lai kan ban chuan high court ne na report ka thelu ngai dona
ministeri min ron ti buai ka ti chuan itana bui thlak zokang ti na hril fialea bobili chuan ti thei anei lo ti hriana thinrim tul mai thinrim fe nga nuwa chun committee po chun zo ve ta rama bula bobili chulu ta ama chawalu phalsak zui le ngala office chunga lu vele chuan bobili chuan kanau te ho gunda ek mangini lo mana aman theina chui nei nge maya revoke theina kana yani tuna hin revoke turin kadu che hatia ram chuan a thalom ziakin min peta che ati bobili chu thinrim hle mai zika pek chuan evidence atling theidon sia chu shreve kara ram point chu hriani chuwang chuan bobili chu thinarim le ta tundin huna bobili chu finance le mines minister ania chief minister fapanin nakin loka chief minister mai turalani bok chung zong chu bobili chu na in hrechinga ram chu thamlo hle ma se ram la chuan danang bak chun cheta tum silo district collector ve mai ni hi hatita ram chuan collector ni na hi ishelo zokani tin district collector ni na chu ashil ta mi mai bobili po chuan minister ni na hi ishelo yam ni tin lo zot leta ram chuan anui vel mai nangli chuan politics in hria keni chuan dan kan hria ni hatilea nangnin bo chiat danin hriat ang hian kenin ro rel dan po kan thiam hati ram chuan minister ho chu angai sang te lualowa anni ho chuan sumthil ti theina mangin an thu nei na han lei ni na ngaya district collector te ro chuan an thiam na mangin thu nei na an zir chuang ni na ngai thungani ram chuan IAS te tello hian na engmain thok theilo engkima abul tum tu chu IAS te kan ni ati mak mai anni chu kum nga chu tan chaw thlan an nia IAS de ro chu andam chunga IAS turan ni zia shil shep bok ti turka nei min hrethiam mai ro ti na chu san zuya bobili chu thin rim tak zatani ram chu tha tir mai adua ma se tha chu na ma chu police te chuan an man don ting hresi hatuka chuan ram chu depika mutur chu na kala tuntruma chuan chief secretary le kha muta ani chuan nularim turin chief secretary phalna hama moni depika chu tarho chom naina chuna thoka achunga chuan ram polur ve pitar le putar te chu han tlo kuala chung pitar le putar zinga chuan meichia upato angreng tak mai chom vea ani chuan an chief minister nena thon tur le kha ziak tro mai ma se ani chu rirulam pang fello ni nan hriata wangin tuma chuan am ngai saklem lova ram chuan chief minister ron kaldona lom chulaya chuan kalpui thei dan kan nei mai thei ti in chunu chu tong thlamuna ani po chu lom ve hle mai chumi nuwa chuan chief minister Sathya Murthy chu an khobula chu ron kal tange ngea chutia mi puite ma thu a soilai chuan tar chom naina meche pakhat kha ron kal veina ni chu ron dinga Sathya Murthy chu zo na ron zo tani chutianga aron biga wang chun bobili chu thinrim hleng heng hea mase Sathya Murthy chuan hrethiamin ani chu ron kal hnai turin ati tani Jupiter ron kal hnai chu Sathya Murthy chu na hrechiang hle khurdur durin chi bailo buga Jupiter tar Sathya Murthy hena chuan anrama bong hute damdoi manga an song bol chung chang chu ron hrila chuwang chun no pang tam takin natna rap thlak takan veiti te ron soiboka bobili chu thin rim zual hle ma se depika chu roin rol vein doktorani thu ron soya bong hute pol dong chang chu thildik takani thu Sathya Murthy hena chuan aron hril ve bok Sathya Murthy chuan ram hena thudi kan soem ti na zota ram chuan adik thu soin an bong hute te po an tes vek thu a soiboka chuan tes na le kha te po chu aron tilang vek bokani an pute zinga mi pakhat chuan ram chu ngoi turin lautia chuta de pikale bobili te chunin nial thin rim tani bobili chuan kuthlaka tuma vain ram chu loin rola ram chuan bobili chu a beng ta pop mai chutia minister kuta thlak ta mai chu ram chuan thila ti diklova chuwang chuan police te chuan ram chu manan tumta ma se ram chun man main Sathya Murthy chu haroin rol tlat mai man lo turin atia chu mai baka bobili chu ramala kangai dam dil turin atita boka bobili chuan apa chu a hlawa wangin ram chungai damadila thinrim zet chu na kalliam zui Sathya Murthy po chun chulai tanga kalbo chu tuma dosana tanga leilampana achuk thla lai chuan athil ti te chu a hre chuka chulai hmuna chuan lungphu cholin atlutani damdoi na chuan bobili chuan apa chu lo chu chala wantlang mulai kuta thlaka wang chuan ram chu ban turin angen Sathya Murthy chuan rap chu suspend turin ordara chua
chuti lain bobili chu minister tang chu na ban zui boka an party train an not chuak ta hial mai ni rampo chun an suspend na order chu lo mua chumi nuwa chun Deepika chu bula chun ron kalin ama achana wa athin rimna ain sum lo chu angai sang tak zet ti a soi thunga athin rima wanga Deepika lom voi khat na ni ram chu Deepika bula chun thin rim lo tur khana maina lo in tiam towa ma se athin rim miau si chu thil chuan Deepika chu ti lom thunga Deepika chuan a mai thu chu ram hena chu na shilta ni chumi nuwa chuan Sania Murthy chu damdoina apindana chuna ma chawin na oma chuti lai chuan bobili chu haron luta apa chuan minister tang mai ni lo an party atanga anno chu thu chu bobili chu lo shila bobili chuan apa chu ngai dama dil ta roi mai an party tana athil ti thatte chu ha soya chief minister ni chu anau pan lai atanga alo dream trinani thu shil boka apa kya te chuan vonin khongai adila ministera chuan dale turin na tiani apan hena chuan anun in thlak vekang ti na tiama ma se pa chuan in thlak thei don lo ti ka hria ti si chuwang chuan bobili chu thin rima apa chu chulai muna chuan atil hum ta mi mai ni apa ina minister atanga banna order asim te chu lain po thera tuma ma se minan muleang ti hlawin a ei ta dai mai chung thilati zo nuwa chuan lungai om fein doctor chu kowa doctor chuan apa chu boral thu ron shilta chutia pa boral taka chuan bobili le muni te chuan chief minister ni na chu hanin chu ta an party ho chuan emergency meeting an ko ta ni anni pani chuan mi le san nga ve a chuwang chuan chief minister tur chu han ti fel thei lok lo ma se an zinga pakhat chuan muni hena chuan bobili hian ipa hi athatani haron ti taka chuan bobili chu na that ve mayang ti hlawang chuan chief minister na chu achu zuingam talowa midang ten hena chuan bobili chu chief minister ani turani hatita te chuan lungrul takin bobili chu chief minister ni tur chuan an party chuan an titani chuti lai chuan ram le Deepika te chu in nei an lo tum ve thunga anin buat sai lai chuan chief minister asoi saka wangin alaka chuan FIR an the luti police te chuan ron soin ron man an tum tamai SP mel chu ron thok chukin ani chuan ram chu ron man tani Deepika nena po chuan raman man thu chun ron shil thuya chuti lain raman hruina lama chuan buina chuaka police te chu motora tang chuan an tlan chuaka an tlan chuan nuwa chuan ram chu motora chuan kut kolin an thlung bet tlat mai ti chuan chung lai mi sul te chuan ram chun ron bei ron tani అంటే నాకు ప్రాణం తెలివి తక్కువ వెదవా lela ma ve tung chun sabha chuan Sania Murthy a du dan video asiam chu mi pui hna chuan lo play tum meka Sania Murthy chuan video lo siamin chief minister atan chuan ram ngei chu that tur thu ron puang tatlat mai si chutian district collector rama chief minister atana Sania Murthy an aruat tak sia chuan mi pui te chuan an zom lo thei talowa an SP po chuan lo sheve thuya chuti lain bobili po chuan lo sheve ngal apa su nana aluan zia kol lai chuan bobili po chuan lo sheve a chumin huwa chuan SP chuan ram chu ron panin aron salute ta truck mai ram chu lom lea chuti lain bobili ero chu lom velo thung anthil pon chu tar chom nai na nu po khana lo mua tin mi puite po chuan lo mu ve vekin an lom ma ram chu chief minister tur chuan an pom bokani anni mai baka Deepika ngei po chuan lo mu ve boka mak ati hle thil in lum le chak lutuk mai chuan a throng hleng heng he ani chief minister lom luna kal turin ram chu helicopter ron shruenia ram chu misual ten an soi saka wang khan liam tur nuala liam tur nual chung chuan helicopter a chuan aluta Sania Murthy vuina hun chu han lo mang meka ani chu an hal don mekani Sania Murthy chuan a ruang hal ma saber turin ram chu ruat tien soiboka chutian pa ber ruang hal tu ta na midangan ruat tamai le a minister na midangin an chu sak tamai chu bobili chu na hrathim lo hlea a thinarim tak zeta ram chu mel vong mai hun liam to alo langa khopakhata hian thiran lai chuka chumi du lo chuan chu khuwa velami te chuan nor an huai hota sarkara thir chulai chulo turin an nge nani chu nor huai hota an hotu pa ber chu ha pana ania chu
achang tu pa ra ma pa khani in atira chuan hriat tir kan ni lem lo kan en chho zelanga a fia zel mayang apana chu adanga oka thu soya har sat le mase mirin om takan i wang le mi fel takan i wangin khuami te chuan an za a thu pon oi hle ni ani chuan sarkar ho tu te hne na le press meet te ma chuan churama thir lai chu chu an du lo zia chu han lan tira poisa chu a ei thei miu lo wangin ani tan chuan ram chu a lu jok ti apana le mi puite chu na hra chiang hle apana le kal puite chu thir company ho office a chun vakal ta an ho tu pa chuan ei tur chu plate a pelo chuan a lei bua thir plate poimo zia chu asar mon khum chuta apana po chuan plate chu pan hena chuan pein plate chu ei turin ati ve boka thir company nei tu te chu han thin rim hlea ma ser apana le mukunda te chu office atang chuan an chuak ve ta thunga ni sarkar chuan company ho te chu lai tlang ram atang chuan chuak turin ati ta boka mi puite po chu an lom hle chutianga mi thatak mai an khuin an nei wang chuan an khuami te chuan party din an rela a ina chuan ron kalin mukunda le polte ho chuan apana chu an party ho tu tan an ron ngena party thardin turin aron so maloni atira chuan apana chuan an hiala ma se mi puite chuan dik taka ro rel an phuta chutiang thi thei tu tan chuan apana chuan be se ni atira chuan apana chuan alo nial tranga a chan po politics an khel chuan thil dik lo an tiang ti a hlawani a topa chuan mi puite chuan an ngen na sat ema wangin poisa tel lo politics khel chu han tumta ti chuan press meet ma chuan interview te han nei ta chuta chuan apana chuan thu a soya ma se soi to angin adanga o ka wangin apana chu politician ani theidon lo ti lang tran ta ni mi pui ma thiam taka thu soi thei chu an mamo si anila chuan an particle phungpo a soi hlei thei lo ani sia poisa tel lowa politics khel an tum thu chu apana chuan soi fia tum te na in adanga ok miau sia a soi thei lo kan ti to kha chu chuan reporter ho po chu ati nual roi mai apana chuan a thei tokin thu soya zira adangok chu ti re atumani ma se apian puyani mio wangin ama thu chuan atire ngot thei silowa thei tokin tranala a anu pui poin atan puina sahle నిమ్మల ముండు దొరళ్ళ సప్పుడు నువ్వే దొర పార్టీ అంటే ప్రజల ఆస్తి నీకు దిష్టి పూసలానా గాని నీతో వాసింత పూల ఒంటి నిన్నదాని సెంపల నిండి నీవే సూర్యుడా పురా నిమ్మల ముండు దొరా chutianga apana chuan thu soi thei mio lo wang chuan an zinga mi apana ngai sang tu tak mai thu soi thiam tak sania murthi chu apana aya ding turin an ruat ta sania murthi chuan thu soya thiam boka mi puite po chuan an ring ta hle chuti an party na poisa tel lowa politics khel an tum thu sania murthi an a han soi ta ka chuan mi puite chuan an lam man trang ta an party po chu alo lian ta view mai ni an pol thil tumte sania murthi chuan thiam taka soi chuak zelin mi puitam takan hipa party chak tak kan lo ni ta ni an party abudaya manti mai chu mi puite chuan an lom tak ema wang chuan sania murthi chuan alar pha ta hle maya an thian te chuan apana hena chuan ilar ai sania murthi hi alar jok ta ni hi an lo tia sania murthi chu an thik tran ta ni mase apana chuan mi pui hena chuan electiona an sakani chuan sania murthi chu chief minister rur ani thu apuang tariap mai apana ku mu ma chuan sania murthi chu apar chuk da ti na ni chu election na naya campaign in trandon ta an party chuan poisa an ma mo nin mukunda tele midang te chuan an ngai ta mau mai ma se poisa man chu apana chun adu der mai silowa mukunda chuan poisa min donate then oma
engma phut le tan nei lo tin apana chu poisa don mai chu dila mase panala chun adu der mai silo poisa pek tum tu te chu tu dang ni lovin ama an khuwa thir lai chu ron tum tu te kha hanning he ngea chung thil chu apana chu na hai der silo poisa tel lo chun campaign a har le mai sia chuwang chuan mukunda te chuan apana hena chuan poisa chu don ve mai an dila apana la chuan engtika ama karem ti don lo helaya president kan i chung chuan kan pol hian poisa kan dong lowang hatimau mai si poisa donate tum tu te chuan sania murthi le mukunda te chu an office lenga somin poisa an mutira poisa an muta ka chuan sania murthi te chu an plutani poisa chu han dong ta poisa an don thu chu apana chu an hret huya an party chu thi atum tamai mukunda te po chuan apana in an party thi atum thu chu an lo hreve thuya atuka chuan press meeting kowin apana chuan an party a thria tur thu a puang donani ti chuan apana te chung kwa jin chuak chu sania murthi te chuan lo that turin mi sualan ruita apana chuan anupui fanau te chu mundanga kal turin atira ani chuan mi sual te chu lo ma chon donani Atlantia na lama chuan PCO a mua PCO tang chuan police station a kola ma se dangok ema wangin police te chuan athu soi chu han hrel hei theilowa in biak na chun ti top sak chumin nuwa chuan a nau te chu wa phona mukun le sania murthi te chu wa bien anni chuan a om na chu han ron zota a om na lama chuan sania murthi le mukun te chu han ron kaltani ani chuan a thian te motin thattakin a lo bia ma se anni pani la chuan an lo phiaru reng si an party chu a thria mai an hlawa wangin ani chu ti hlum mandu alonia ti chuan sania murthi chuan chemte chula chuakin apra chu ha vit hlum ta అతని ద్రోహిగా మార్చింది ఎప్పట్లాగే ప్రజల కోసం పోరాడదాకు మీకు లేదు నువ్వేనా చెప్పరా ముకుందో chung thil thleng zong zong chu apa chu nalo mu veka amma kan soi tawangin apana chu rama pa khanin anu po chu ramanu ngai mai chu ni chung thil zong zong sania murthi na ti zon huwa chuan mukun po chu thu hre tu ani theidon ti hria ta wangin a that zui ve ta ngala ti chuan sania murthi chu Andhra Pradesh chief minister haloni tani chuti apana atha sakta ka wang chuan sania murthi chu in thiam lovin ram chu a io turin chief minister chuan a ruat ta halonia tun hun chu lo lang le toin ram chuan thil thleng chu makati hle tar chon nai na mi kha anu ti na nia thil thleng te po chu a hre thiam chhota uar mai apa thatu ngai mai chu za takin a ruanga hal sakalonia sania murthi chuan mukuna fa te pani chu a fangin ala chung mi te chu bobili le muni te kha hanni chung thil zong zong chu satia murthi trian pa saba chuan ram hena chuna hril ta vek mai ti chuan ram chu tar chon naina chuan vakalin anu chu chibaya wa bukta anu chuan ram chu afa pa ni ti polo hreve to in apa sol ama a aloda that to chu ram hena chu ra petani apa du thu sam ta chu ti hlotling turin ram chu mala soma Chutiang thilan ti zon nuwa chuan ram chu chief minister tur chuan an lom lu don ta mi puite po chuan an pom ema chuti line bobili chu an ban ron pharin adu lo thu chu haron soitani chief minister ani main IAS na chu a chol san phot turani thu aron soya ram chuan chief minister ani du chuan IAS na chu akal sanangai dong ti soin adil na po central sarkarin an pom phe phot angai dong ti te bobili chuan a soiboka an party tana na atho na sajia te soin adin hunchil rang te chu soi chuka chuba ka a complaint thelu wang khan ram chu chief minister ani theidon lo ti te soibokin adu chuan a complaint po chu a withdraw thei ti te ha soi ve luama నేను వాడికి ఆయా పనులు చేయాలా సీటు కోసం ఎదురు చూస్తూనే ఉన్నా చివరి కార్నర్ దాకెళ్ళి పనులు చేస్తా టీసీ మేయర్ ఎమ్మెల్యే మినిస్టర్ కరెక్ట్ గా సీఎం సీట్ లో ల్యాండ్ అయిపోతాడా
మా నాన్నే కాదు. సరే ఆయన కాకపోతే ఇంకెవరు? Chutiang nuwa chuan ram chuan mi pui hena chuan Chief Minister ni chu adu lo ti asoya. Politics lam chu a hriat lo awangin atan chuan IAS ni chu a that jok thu soin Chief Minister atan chuan Bobili chu a ruat ti soi bok ta ni. Chumi nuwa chuan midang te chuan a complain chu withdraw turin misual pa chu han ta mase Bobili chuan a complain chu a withdraw don lo ti soi zuile tamau mai ram chu han rok rai vela chak riu mai ni. Ram la chuan enga ma chuan ngai loin ani chu akal san ve tamaya. Ram chu Central Sarkar chuan IAS atang chuan aban mai don ni nalang ta. Mase ram chu na thok thatak mi ania. Chu wang chuan India ram pumpuya IAS tam tak chuan India ram president chu lekha thonin IAS atang ram chu ban lo turin na lo ngen ve. Chuti lain Bobili chuan Chief Minister thu thleng chu alu ata. Adu thu sam chu ha thleng dik ta. Rampo chu a rok rai the ngeyang. Chuti lain rampo chu a office chuan an lo thut tir vele toa. A suspend order te po chu an lo su le vekto mai lo ni. Bobili chuan Chief Minister thu thleng alu vele chuan ram chu transfer dai mai atuma. Mase chutiang vela boi puilai chuan mela dong tatlat mai mela chuan election commission in thlan anon buat sai thu chu hanon sila. In thlan an buat sai to wangin Chief Minister la thu thleng chuan engma ati thei talo. Bobili chu a mingin Chief Minister ani ve mai ti na ni. Election officer atan chuan ram chu han la ron ru le ta deu dewa. Ram chu helicopter ron kalin Chief Minister officer chu na ron luta. Ram chuan Bobili chu pangpa ron pein Chief Minister ani alom pui na thu ron hlana. Rama che dan chuan Bobili thin chu a khei zak mai. Ram chuan Bobili hena chuan a party worker de chu lo film khur turin atia eng policy ma lo thedar lo turin atia eng ma la lo tur le ani po chun eng signature ma sign lo turin na hril zui boka a transfer order po chu ati chiat sak zui ta ni India rama Chief Minister ni rei lo ber darkar khat CM chawani thu a hril boka tuna chun Bobili chun eng ma ati thei ta lo chuta Bobili po chu aza mai du bik lo nang chuan election booth sai dani thiamani mana ke chuna chakdan ka hria kumsom thum chung he rama hian Chief Minister kanidona nang ve mai kha chu election officer ba kinidon lo hati tapi pi mai ma se ram chuan ka che dan tur hi a hriat thei zel big lawania haloti chuti line sabha chuan apana du danang che chuan party thara lo din ve boka ani chu depika chu na lo troyom ve boka ni ti chuan ram chu Chief Electoral Officer anita Ahma saberin meeting akoa Chief Secretary chu a transfer ngal mi mai ram chuan dik tak le thataka a tho pui thelo tur officer ho chu a hlau lo hle maya Chief Electoral Officer ani na ngein a thu nei na po dik taka manatum in thlan na fel fai tak le dik tak mai nei atuma officer rin lel kai do te chu a transfer mak mai le campaign an tranta a dik lo taka thil ti te po tum mania chuti line ram chuan mi pui hne na dik taka vote lak turin alo hril ve boka mase mi puite chuan thil dik taka ti chu an la kha thiam lo hle in thlanna chu an tan chuan hlok na om ve chun ni nan ngaya poisa lo don chu poyan ti te chiam lo ani 2 సంవత్సరాల తరువాత గవర్నమెంట్ కూడా అలాగే వెళ్తుంది. ఇది కూడా వద్దంటారేటి సారు చేస్తారా ఏంటి వీళ్ళని పేదవాళ్ళుగానే ఉంచేసిన రాజకీయ నాయకులు Bobili le muni te chuan campaign na turin poisa an ngal hle maya mi puite po chuan an vote chu hral mai an poiti lowa vote pakhat zela chengsing ni pe turin anin rema Bobili le muni te po chuan an poisa chu motorin an thiar chu tirta chung poisa te chu ram chuan kaltlang tir zel turin an autte chu thu pe a Bobili chu in te thei fe in private mang te chuan a campaign kual vela chuti lai chuan ram chuan ani chu ron pana sarkar suma a campaign vela wang chuan ram chuan Bobili chu ron panin noi som ni panga a faina ngai don ti aron srila chung thil chu election commissioner ron pengal thui turin atia aron pelawani chuan a nomination chu cancela vau bokani ram chuan Bobili te chu an poisa mang zo vek se adu wangin chuting chuan ati zela an poisa mundanga an transfer tur motora an phurtam takte po chu police te chuan manan lo tuma ma se ram chuan man lo turin ati zel mai si nakina chuan ram chuan Bobili chu wapan lea poisa chu petoem tina zota ani chu na pek do thu alo chanta ka chuan noi somli chau man phalania tuna noi som ni pangai mang toa
nuôi som panga ba kim hang thei to lo a mai man to na tenen chuan poisa tami mang thei to lo ania tin a vau zuya dan chu hril zui bok chumi nuwa chuan ram chu a cheve tak tak don ta a an poisa phur kwal vel chu police te chu man turin na ti ta ni ti chuan poisa te chun man ta muni chu poisa an man thu chun ron hril chuan ani chu bang bo hle a ma point zalen takin an kaltlang tirani sia tuna taka an man thut mai chu hret hiam lo ani dana bo cheta wangin muni chu nomination a cancel sak tu ram chu na hril ta riep maya chu thil chuan muni chu a thong hlea chu mai ba ka bobili chu na unau pa muni chu alo hau hrep maya chuta amalak na chu lo thlir top turin muni chu ti zuibok ram chu ti buai ngai tu mane atuka chuan election commission ho office pakhata chuan bom mapuka chulaya chuan ram chu halo kala ama ang hle a thil ti te chu thaviewin hrema sela misual te chuan man lo la vezel boxia reilo te a bobili po chu ron thleng veleta ani chuan a malak dan tur te chu chiang faka soi silowin ram chu vau zui vela ram po chu aril ru a ha ta hle mai ni ti chuan vote chu han thak ta chu mini chuan muni te lai lai chuan pitar te chu han pom long mai bobili mi tir te chuan vote chu han thak non chen maya an kutina in kan hnoi te chu han ti rea haron kal le zel mai chung report jong chu ram chu na hreveka in thana zo chuan bobili chuan ram chu ron muin pangpar te ron pe vela khoyama boma kam lo thule awawna chu ti der mai thu a soya ram chun keiman bom ka kamalom an kujung chala hati కాలేలాగా ఒక మ్యాట్ చెప్పనా ఏ ఒక్క చోట కూడా నేను పాపెట్లేదు in kan ti rena chemical chu ram chuan engamo halo pol tira khatinga vot ti ching pen tu te kha an kujung chal chu awung tabur mai chumi te zong chu danan bo chira wangin ram chu na man tir veka chumi te in rol na zong a chuan election chu an nei thale don ti ram chuan bobili chu hril ta ni chutianga in thlan an nei non le don ta ka chuan bobili lai muni te chuan poisa sen bel an ngai don tin thre chianga chung thilawang chuan bobili chu thin rim hle muni laka chuan a truan zuya muni chu tuya chuan a tlo thatop mai ni chuti line ram le te piga te in mangai na po chu halo zual zela mase moilo taka khosak chu han tumlo thianghlim takin anin mangai hle zel thianghlim takin anin mangai zel bobili chu mai lo ti chuan court lama chuna zual kota ram chu apana fapa ani thu aron tar langa apa party an chak thena turin chief electoral officer chuan mala ni in courta chuan aron soya haron zual kota ni chuti line ram chuan ama fa angala tu anu le pate thalak chu hei hi kanu le pate an ni tin court ma chuan a so ve thunga chuti angan in kin lai chuan ramanu dik tak mai chu aron thruelu ta si ramanu chuan apasal chu apana chu ni thu chu hazeb lowa ma se ram chuan anu chu rilru lama chiang lo ani thu court ma chu na soita tlat mai chu chuan anu rilru chu atina tak zetani chu ta court chuan ram le apana hi ani nang hle maya chu wang chuan DNA test kan neyang ati tamau mai anu le ram chu DNA test nei dun ti ran tuma ram po ama ang veta deu chu mi zan chuan ram chu mu theilowa reilo te a phone call dongin anu chu mi zana tanga abo thu an ron hril tar chom nain lama chuna kal ngala anu chuan thok tu pakhat chu phone a deal ti hria chuan a phone browse history chu a han nena ani chuan DNA test chung chang te mihring chia zop thei chung chang te chu Google lama alo sarsa YouTube lama te lo envel sulfuric acid tuya mihring chu anin chiani chuan mihring te chu DNA test om thei lawin an zop vek thei ani ti anu chuan phone atang chuan alo hreve ti ram chuan a hrethiam ta chumi omna tur niarin industry lama chuan ram chu arangin atlan ta ni ram chuan anu chapal chu hawa zong mu tange ngeya aket niak po awamu aket niak chuan sulfuric acid tam tak omna chu ha pan miawa ram chuan thilom zia hreta anu chuan amata chuan anun hlanin sulfuric acid a DNA test thei mi lo turin ataksa chu alo chia zop vekani ti chu a hrethiam ta thu boya achak theina turin anu chuain pumpe kani ram chu trap ta zoi mai anu chu rilru lama rual ban lo ani thuwa soite chu ha hretchuaka anu chunga athil ti dan te wang chun ain thiam lo
anu chapal te chuan a in vot thrui a ti thei nei to silo anu chu sulfuric acid chuan a chi azop veka DNA test nei thei ho lovin anu chuan khovela chu santasi chu po ama rama wang chu ni anu chu a bomio wangin thu buya chun ram chu chakda ma se thu buya chuan ram chu chak ma sela bobili chu o mai don lo ti ram chu na hrechiang ani chu IPS a hun rei taka thok to a thil thlen dan tur chu aring lok thiam vio mai EVM te chu misul te chuan an lo dang ngei na ringa vot chiar na huna chuan him takin engtin nge an thlen theyang ti chu an buai na ne ram chuan ngai dana nei ta drone tam tak mangin EVM te chu an khaya vot chiar na huna chuan an thlen thei ta nei vot chiar ni alo thlenga vot chiar in office lama chuan an buai he vot chiar na hun veng tu te chu mi somruk chaw an nia Bobilia mitir te chuan an ni churon ben tum ma se ram chuan JCB mang riep mai నీ లైఫ్ నాకు ముఖ్యం Misual te JCB man ten fai nuwa chuan bobili ngai mai churon kalveta JCB hang chuan vot chiar nam hun chu ti cheta tum line ram chuan JCB hang vekin alo danga chumin hu chuna in sual dani Atopa chuan ram chuan bobili chu a thatta chumin nuwa chuan mi puite chuan an chief minister thar chu han lo loma chu chu tu dang ni loin ram nge mai chu ni ram chuan chief minister angin min ngai lo ula na thok tu ho tu pa berangin min ngai ro tin thu a soya te chuan movie chu lo top ta ni the tu te a film hi mu nom khop maya a mu nom ang point ka ti chuak zo thei don lo ni kain thre hi ala a film ngai ma hi en veula ka du khop mai IS lo ro puizia tarlan na te po ni om takani top khle lo thlir zo vain kaloma lo damul lo hriselula film dang nen in mule thuai kan tum don nia